Sinin channa chuan shen chhung ko in ron langin meiche pakhat raipur chu anom puite chuan ake te chu an hme sakna samaya chunu chu shen tyang kin ni in shen chhung ko mau ani ake khoisak tu chu linking yu ni in anom puilak tharani a linking yu chuan mrs shen I pasal hian adwat ngot mai che ati shen tyang king chuan engwangin nge min dwat lote lulanga kanin nei tir hian sum tam tak ka keng luta ti in anui linking yu chuan mi house tak fa in I ngei don chu ti in alo nuya shen tyang king chuan engmoi soi kha mi chhungkua a iwa boy mel ve khatyang thil inzo thil moi lo takani thinrim deuh tak chuan ati linking yu chuan mrs shen chutyang zongin ka soi lawanya ilan dan le iche dan te hi milar ang mai nia chu wangania khatyang ka soi ti in ain soi fi a shentyang kin chu noi vur vuri ni e adikalom ka pasal hi ka chung te min ko mu ania an thu o in ka nei ani ati engmo iming ni kha ti in a zot king yu chuan linking yu ti in a changa ten king chuan kha linking yu ka shat nu kha yang hle mai ati anom pui dang te chu ron kalin a harbal eitur chu an ron pe a chunu chu jangma ani king yu chu awa mel zuk zuk le nga la king yu chuan sana chu enin ake chu ati ro sak mrs shen hemi kan nga chung hian mr shen in buan na tur chu kalova siamange o ati ten king chuan o le kalro alo ti king yu chuan tum nei ni om tak chuan bathroom lam chu apana mi pa pakhat chu ron lutin a ron lut cha chu ten king chuan du tak chu alo ti ngal huwa ma chu pala chuan nga tan ma ati lo ti shat tak chuan bathroom lam chu apan sana king yu chuan thoma shat ve le chuan ama le ama chu in phu pal ni om tak chuan alo om chu pa chu ron lutin ani hi shenyan jaw ni in tian king pasal ani yan jaw chuan engthil ngei ti tu ngei ni a ron ti nga la king yu chuan inom pui thar linking yu ka ni ti in thla shun mel tak chuan alo chang yan jaw la chuan engthil ngei ti hi min thle mi tuma mi alo ti a king yu chuan mr shen chutyang engma omlo ka in phu pala alo ti kalova chhuak photange tia chhuah tum chu ake bil le in yan jaw om chu awa nge nga yan jaw la chuan nil om vak lo tak chuan engthil ngei ti le hi ti in lo zot jing yu chuan mr shen vo in hi ka voi khat local na ania ka che chepal reng mai ani khongai takin mrs shen shil su o min ban mayang ati yan jaw chuan engtin ma chang lo chuan en renga akor chu ama a chuan na phel king yu la chuan a taksa chu a moi em wang chuan alo en renga yan jaw chuan engthil ngei la ti reng wain in tur min ron lak ro ati le a ba ta pa chuan alo in chia jing yu chu wain ne na ron let le in hei I wain chu tim deuh tak chuan a ron ti a yan jaw la chuan a ku chu lo mertelin ka chaw lutuk min met ro alo ti jing yu chuan ma se mr shen ati a atim dui yan jaw chuan ka thu soi min soi non tir su ti vat ro alo ti jing yu chuan she tak chung chuan ati ta nge a anua chuan mr shen ka kal to phot mayang ati le yan jaw chuan alo dang le a awain ken lai chu jing yu chuan ati buak bal sak mr shen kalo shunga lang ati a yan jaw chuan shuk boya ngai lo lak fai ro ati tamaye jing yu in soi boy le atum chu ka thu soi min soi non tir su ka ti kha isha em ti in jing yu chuan a oma wain chu alia sakta ringot yan jaw chuan a to ke alo ti tiangin khan in jiu chu ron awin jing yu chuan mrs shenin min zong ani chu ka kalphot moyange ani lo chuan min ban palang ati yan jaw chuan ke po hi min hlau ve ta che ka ban ve che I hlau lo ami ati tiangking chuan a ron aw nan le a jing yu chuan ka kalphot mayang khongai takin heng thil thleng hi mrs shen chu shil lo sham ro he na hi kamamo tak zetania in po ka nei lawa chung te po ka nei lawa ti in a chap che pa
yan jao chuan chu chung te nei lo amu ti in a zawt jing yu chuan nei chin ma se mi pakhatin min ti chha sak veka ti in a chang tengking chuan arun aule a jing yu chuan Mr. Shen ka kalphot moyang ti ya chhuali atum chu yan jao chuan akuta chuan lo manin jing yu chuan Mr. Shen ka in thlak te anga yania ati yan jao chuan heta in thlak mai ro alo ti le tlat jing yu chuan heta in thlak na ka nei lo lom ti in a changa yan jao chuan Mrs. Shen kor a ka thu angai lo ani chuan thlemin tum dan hi ka soi vekang ti in a vawe jing yu chu asira athalan theina dewa chuan tianking kor sa chu haturin ava in thlak ta top yan jao la chuan a in thlak lai chu athla alan wang chuan alo en renga jing yu chu korsen ha arun chhuakin Mr. Shen ani chuan kalova chhuak phot mayang ti in chwa chu atuma yan jao chuan ding ro ti in alamakal hnai tur chuan atile jing yu chuan lo thon mel tak chuan apan hnai le a yan jao chuan apum le amal te chu lo chu sakin Mrs. Shen kor chu in me hle mai ati vel thanking la chuan lin jing yu ka kau chu isha em ti in ron aw non le jing yu chuan Mr. Shen ka kalphot mayang ti in yan jao chuan zana ka ruma lo ka lang che ati jing yu chu chhuak ngalin a underwear chu ala thlau zui yan jao chuan charin a en wangwanga jing yu chu a ruma lutin a in thlak ngal tianking kharun kalin a kek tur cha chu jing yu chuan a run hong tianking chuan khoyange omchar chara ka auna sa chenen ati jing yu chuan ka kora thil ka tikaya ka in thlak loka ti in a chang tianking chuan ini khatna chawnia chutiang chuan ni nga lamo ka ban chei hlaw lo mi ati jang yu chuan ka ti pal athleng non to lawang ti in a lo chang wat atuk lama chuan sitting room lama chuan yan jaw le tianking te chu TV chu an en du na chawka lama chuan jing yu chuan ke ka siam thung jangma churun kalin Mrs. Shen hei I thei ei tur arun ti tianking la chu a TV en chuan ti hlim em in yan jaw chu thawin chawka lam chu apana jing yu chuan arun kalti sha in cream chu a muya ata zeu yan jaw chuan akonga chuan run chamin engwangin nge ni zan khan ka ruma I lo kal lo ati jing yu chuan ka hlawa ka run kal ngam lo ani ti in angai na sha lo mel ni om tak chuan a chang yan jaw chuan pomin dokana chuan na chutira chu min va hlau om ve ti in nai se so ta chuan na zot jing yu chuan en po chu alo en changam lawa yan jaw chuan en wangwangin a fop tange nge jing yu chuan Mr. Shen Mrs. Shen om ve reng so ati anem sona yan jaw chuan heta ka inai om du ni chuan ka thui zo mangai ti sha ang che ti in a ngonga chuan na wana a fop le an chang ur zori chuan run ti phu deuh zukin an topa tiangking chuan a zo to emeti in run zo zui jing yu le yan jaw chu in en ringin jing yu chuan o ti in ring deuh hlek chuan a changa kalmai chu atum ngal yan jaw chuan man mu anga yami ti in akonga chuan alo la dom nget sawa jing yu chuan Mr. Shen Mrs. Shen in min ngak ringania ati yan jaw po chuan a thla tange nge jing yu chuan kek chula in sitting room lam apan ma chuan yan jaw chuan alo pot ding li a idu chuan nakina I chhun zom donia jing yu chuan na ti a yan jaw chuan a thla tange nge sitting room lam chu apan yan jaw chuan akal tur chu en ringin a khi suka jing yu chuan kek chu kengin Mrs. Shen hei kek tur avati a abula chuan avata tiangking chuan alo echin vela atui hi kapian chama nangman isiam vek donya ti in anui en deuh wangwangin ngatinge mui kha ti in zota jing yu chuan kathil siam na lama ka tipem pala ti in a chang ta ringot tiangking chuan engpo chu ni se ka chhuak dona ka inbol na turwa siam ro ati jing yu chu akal ngala anuwa chuan tianking chu inbol tumin baju ma chuan a lut tawela la tur chu a hma a jing yu underwear thlau kha a mu a jing yu khum lo siam chamol mol bula chuan he thil hi
itani tiro avati jing yu chu lo ding nil ngal atine Mrs. Shen kha kata ni lo ti in lo chang tiang king chuan ani chuan hei tu tange ni ang ka omlai ringin me chedang min kop san ti na emni ti in thin rim tak chuan a zot le a jing yu chuan Mrs. Shen chu tiang engma ani lawang Mr. Shenin adu za chele itan chawa arin omzia te chu kan sheveka lom ompui dang film khur lo wang mai mai yang thin rim lo sham ro ati Tiangking po chuan chu underwear aken lai chu ten mel taka enine he thil te nom tak hi ani chuan da bau thwai ro ti in jingi o ma chuan ava voma jingi chuan ten mel taka lo keng ve in a chwa pui a chhuak cha chu a dan thakin underwear chu a huma yan jang nen chuan anin tok engma soi lo chuan a kalpel mak yan jang chuan makti mel tak chuan en zuya anuwa chuan jing yu chuan pangpar khoin alo nui deuh sanga yan jaw ron kal thutin dar thlanga chuan a ron nem bet jing yu chuan tungei ni helai hi shen in ani hi ka aw vak don ania a ti ta chula yan jaw chuan a nei tu thu ber ka ni hi engei ti thei chuanang a ti engwangin nge min hla chara ti in a ngonga chuan rek ti ti a jing yu chuan ka in ngai to chianga Mrs. Shen hi ka chunga a cha thei ro pui si a ama tina zonga chet ka du lawani ti in a chang yan jaw chuan a thu soi chu enga ma angai lo ti sha tak chuan jing yu omrem le rem lo po chungai to lawin du tho tak chuan a fo pa pon lama chuan tiang king ron lang thu tin yan jaw chu a run zong jing yu chuan du tok ro so Mrs. Shen ti in alang tlang veka wang chuan a ngai chu a thalawe yan jaw la chuan nui ringotin a ngong te chu a fo sak chun zom zela tian king la chu a ron kal nai to mai bok si jing yu chu a hlau thong hle a yan jaw chuan helai hi pon lama tang alang ve theilaw I a e mai ti in a du chu a ti chun zom tian king chuan le lam a mu theilaw wang chuan ama chu in enin helama hian a kal ring sia khoya nge mo akal man le ati akal sun ve le mai boka chu tiang thila zo nu chuan yan jaw chuan an nu paruma chuan le khabu lo chiara tiang king chu kong khar bula mut kor moi tak ha chung chuan ron ding in be sei nei ti sha tak chuan du tak aron ti no na pa akal nai cha chu yan jaw chuan ka chaw kan lo ma sa ange ti in a tho san dai tian king chu alung oi lo hle a alung oi lo na ka lai chuan thutlenga yan jaw kamisa chuan lipstick kai ala mu zui keng kangin hei eng thil nge ti in ka omlai rengin me chedang I lo munga mamo ati yan jaw chuan eng thil nge soi khai sha em I rai wang hian thil ni lo lo hi soi su ita ba ka ni lawang ati tian king la chu thin rim to in kata ni mo enang myang ti in a lipstick ho chu mu in hei ani em ati anuwa chuan arong ang chu a mule si a ma se chu ati chuai ra ya yan jaw chuan oi omlo zok le mai shen tian king in en fia de wang che ati zoka a chwa san dai tian king chuan angai na chu shelo hle in pona chuan jing yu chuan an thom chu lo she ve vekin chung thil chu ama ti vek hi alo ni a anui ta sak atuk lama chuan sitting room lama chuan tian king le yan jaw te chu thu in tian king chu anom pui te chuan an lo met le na sa to maya ani la chuan lipstick khakeng in a en renge yan jaw chuan enga ma ngai me lo tak chuan phone call chu alo mang boka jing yu chu ron lutin a kek ei tur chu aron pe tian king chuan local nai te ti in a mui rong chu alo ena alo in an lo wang chuan ka chhuak do na ka hak tur va ti fel ro ti in a tir le dai jing yu chuan tian king te room lam chu apan nga la tian king chuan yan jaw chu enine he mei chia ka pasal min chu pui tu hi ka zong chhuak khopang ati yan jaw chu thawin I a mai mai a ati a jing yu chu azui nga le jing yu chuan ra man na nei ti sha tak chuan yan jaw ron kal chu alo nga chang deuh renga an ruma chuan lutin kong khar chu a khar vek du lawa thlem te chu a honga a kor chu dar thalang ma a chuan phelin tian king kor chu alo havela ji patum chu theilawin chu ti lai tak chuan yan jaw chuan a hnung lama tang ron lang thutin a ron jip saka
jing yu chu makti mel tak chuan a om nga le yan chau chuan a konga chuan domin alama apot na ya Mrs. Shen kor chu iwalo ngai na om ve ati jing yu chuan Mr. Shen khongai takin Mrs. Shen shilo sham ro idu apyang ka ti ang ati a yan chau chuan ka du apyang mo ti in dar thalanga chang chuan jing yu chu a in tian king kha a lipstick keng chung bok chuan an room lam chu a ron pan ve a yan chau la chuan jing yu chu khuma lo bo rani ne Mrs. Shen kor nge idwa Mrs. Shen pasal hi ti in a zot vel jing yu chuan angai na sha lo mel taka om der velin ka shelo ti in lo changa yan chau chuan ka she chuak mai do na lom ti in a fob le tangi nge chutia anin phone lai chuan tian king chuan an room lam chu a ron pan ve me ka ron hong thu ti ni yan chau chau chu alo om to khoya nge me chedang chu a ron ti nga le yan chau chuan eng me chedang mo hadam turin a lom ka chau ti in lo chang tian king chuan oi lo mel tak chuan a hoi kwal vela a thum da na kor shing ron lang chu awa mu a yan chau chu a lau thong man hle a ma se a hong cha chu engma chu alo om lawe yan chau chuan dik in ti mel tak chuan alo en thunga tian king chuan khoya ngai thu ruk ti in thin rim tak chuan a zot yan chau chuan at so lo tur chuan alo ti tian king chuan thin rim tak chuan tuna hian ifa ka pai me kan ya engtin nge tiang hian I che thei ti in a zot yan chau chu nuin ka fa a ti in aron tinga ka fa ni cha ti chianga mo nge midang fa ti in amita tak chuan enin azota tian king chu a lau thong deuh ti sha tak chuan eng thil nge soi om zia a ti yan chau chuan ka soi om zia chu isha chang khop mai in noya ka lo chu chuka nge a ti tada ya akal ngal tian king la chuan au zui twar twara an ba chum lam su ve en fiale in eng ti ka emu chuan kala zong chuak tho thawang che ka oi thlot lo ati a chulai chang chuan a chuak ve ngal jing yu kha lo la om rengin ba tabula chuan alo bi ru reng hi alo ni tiang king chu amali ama in bemol mol chung chuan stepa chuan alo chuk me ka dot a soi lo tak tak amuni le ati lai tak chuan jing yu chuan zote arun chua tian king chuan zote chu muthutin alum pha thisen run chuakin na ati chu jangma chu a awak waka jangma chuan Mrs. Shen icha em oye thisen chuak na solituk aron ti chula yan jaw po chu run thleng ngalin lau thong tak chuan jangma ka lo wa ba se ngal ro ati an chuaka jing yu chu lo om rengin a khisak chu yan jaw chuan han mu man ne jing yu chuan ngai to mel takaron boy pui ve ngalin tian king chuan iti ve kani hi alo ti ngal a tham deuh nok noka jing yu chuan kati ani lo ti in chap chung chuan alo phanga la yan jaw po chuan a ring hlel ti sha tak chuan alo zot ve bok jing yu chuan engtin nge chu tiang ka ti theyang kanu po kha tiang chia hian step chang aluma naute a chhiata a thi pha lom a ti deuh pur yan jaw chuan ndo ti soilo nge ka be se ti in tian king chu apoma damdo in lam chu apan pui jing yu chap lai chu top makin anuya jing yu tet lai lo langin tian king hi ama om tu alo ni china tian king chuan jing yu nu rai lai mek chu Mrs. Lin iwa nei khop mai fanu fel tak inei nuwa fa pacha tak inei le donania chu alo ti Mrs. Lin chuan jing yu hian nawa du fak lawa ang khop mai ti changin alo pian huna ama aya kan duat a hlawa ti in an pani chuan an lo nuya jing yu pian tum lai chuan lo she phakin leite chu awa chwa zuk zuk Mrs. Lin chu anuwa chuan stepa chukin tian king chuan marble chu alo paya Mrs. Lin chu lumin thisem tam tak alo chuak ngai to mel tak chuan aw velin jing yu po chuan anu chu azungai ven ve nga lai heng zong zong hi jing yu phuba lak na ve kalo ni tun hun ron lang le in tian king dam do ina amu chu alo har che a naute a chat wang khan an lo pai sakalo ni tian king chuan adul chu khoi nga lin khoya nge doctor ka naute ti in a zot doctor chuan Mrs. Shen kan thei top kan chua ma se kan chan thei lo ani ti in thla shun mel tak chuan alo changa
Tian king chu aril ru na ti sha tak chuan akora chuan na puta doctor chu tiang ani theilo wange khatianga thluk lek wangin athi theilo wange yan jaw kan nau te kha a tharenga lom ti in mi tuitling pek chung chuan a au chula yan jaw chuan in beng dai tur chuan a lo ti doctor chuan Mr. Shen paper poi mo isai na nga ya min zui chuak lok dona min yang a ti yan jaw chuan khongai ve mel tak chuan Tian king chu enin doctor nen chuan an chwa sana anua chuan jingiu chu thom nei vak lo ron lutin Tian king in a mu cha chu alom lo ti a sha tak zeta jingiu chuan Mrs. Shen hei ibu hop tur ka lo ken che a ka chuti rang che o ti a puya tum chu Tian king chuan asama lo ke kin nang hian kanau te kha I that ani zo te ka hlau ti shereng chungin khata khan I lo chho ani ti ro ti in rum tak chuan a haw jingiu chuan Mrs. Shen ila chak vaksi lawa khongai takin min thla ro ka soifia thei a lo ti Tian king chuan en wangwangin a thla a jingiu chuan Mrs. Shen I shevek to thawa zote kha ka da nge yani lom a ti Tian king chuan ka ring reng ani ti in ngei om tak chuan a khi suka engwangin nge khatiang khai ti a ti engwangin nge min ti na ti tum tu cha nge moi ni le ti in a zot jingiu chuan ka pui zok che alom ti in lo chang thunga Tian king chuan thin rim lutuk chuan eng ti angin momin puya mo a ti deuh twar jangma churon lutin Mrs. Shen ama khan Mr. Shen khan I paternity test nei atum thu kha ka she chhuaka jingiu hi mi fel takani bok nen min pui turin kalo ring top mai ani sha ta lo nei ve box si a aron ti Tian king chu hlau thong nga lin engmoi soi kha engthil moi sha ti in jingiu chu azot le a jingiu chuan manzan khan mi pa pakhat Mr. Shen khan kawin nangma chui chang turin ati a idik lo na hai chu a engkim ama a chan vek tumin I bum nge ani ti hi ti lana tuma lom ti in a changa a phone chu la in naute pyang hlim video chu a mu hei inaw te kha athi tak tak lawa Mr. Shen bum nan kan ti vek ani naute kha athi anga asha chuan angai a thadona ati Tian king chuan en ran ranin mase engwangin nge min puya poisa wangmo I du chuan Mr. Shen zok hi I thlem thei reng om si a ti in a zot jingiu chuan mei ni tur khop chuan kamol lawanya anu pui po tiang hian ati du da che anya karin thei chi ani lo ti in a changa Tian king chuan ani chuan eng chungei du a ti in alama chuan a pot nai thut jingiu chuan ka sha dan chuan nu in nawan chha thian an thi sen mangin paternity test ala nei thei tho antia chumi ti tur chuan Mr. Shen khan mi atir ni ati le jangma po chuan kalo lu don khan Mr. Shen khan te san nei na lama khan akala alo ti ve bok Tian king chu in ngai to ran ranin ani theilo a she chuak ani chuan ka tum zong zong boy vek mayang ati kal ngal mai chu atum jingiu te chuan Mrs. Shen ti su ka pui thei che alom ti in an lo danga Tian king chuan engtin momin pui thei alo ti a jingiu chuan ka cousin hi heta athoka apui theyang che ti in a chang Tian king chu in ngai to in engza change poisa chu I du a ti in a zot jingiu chuan million som nga ti in a changa Tian king chuan engmo chutyang em chuan ma poisa lo du a ti jingiu chu nuin angoi de wangwanga ti theidang ka nei lo atin ni ramdanga le khazirna tur ka mo boxi a ti in a changa Tian king chuan ole ani chuan million som ka pe phot che anga mase engma iti swal tur ani lo chuan thi po ni ila ka hnuk lut ve thawang che ati sha ma jingiu le jangma te chu chhuakin jangma chuan jingiu chu film khur turin ati jingiu chu bu ngawin test nei na lam chu apana anua chuan test result chu chhuakin jingiu chuan paper chu akeng ran to a yan jaw kha atnunga lo kalin a hoile cha chu paper chu alo dil ngal jingiu chuan she mel tak chuan an om kwal vel phota Tian king kha angai che thei thlot lawin an om na lam chu arun pan ve bok yan jaw chuan paper chu en deuh wangwang Tian king ron kal chu mu in a thuk ru ngal
nga tingai lo chua ti in a zota ten king chuan doctorin kal har turin min ti alom result chu enge an ti in a zot le a yan ja chuan a chaveke ti in jingyu chu mrs shen hi ilo ompui don nya ti in a kal son ne jingyu chuan mrs shen hei ti in an test result chu lo mel tak chuan an mu a ten king chuan a tha e tuna chang chuan yan jaw hian min chuina saboka nangin ilo en thla char to ang ati jingyu chuan ma se ka che polo box ya alo ti a ten king chuan chu thil thataka ni ti in anui jingyu chuan in ringin ole ani chuan mrs shen I omna ka shwaile to ang che o ati sin chu in thakin zan lama chuan jingyu chuan eitur chu alo siam yan jaw local thoma shat vele chuan maida chu anara chuan ati kai lui le a yan jaw chuan ahnung lama chang chuan ron bet hutin akonga chuan a ron dome engthil ngei ti a ron ti jingyu chuan mrs shen eitur ka sam sak dona ti in alo chang yan jaw chuan kata tur omve thengem ti in a chul deuh pa a jingyu chuan I du ve te chuan ka siam tel sak thei chi alom ati yan jaw chuan a khabe chu domin alam chu a hoiti ra email hi chu a tha ma se chha hlo mai ini si a ati zote kha ilo shwai ni ti ka shania ti in a kong shen chu a phele iti veka ni ti ro ti in a hlapa jingyu chu phu zokin ni e ka thiam lawani I du tokin min vo theyang ati yan jaw chuan makti deuin alam hoi tur chuan a pother soka in thiam lawa mi ti in a zota jingyu mi tui chu tlale der to in ishe to thau boka khang zung zong kha chu mrs shen rahman na anya ti in a soi kwal dua yan jaw chuan engte renge do ti soi do na ithil ti hi ka sheve kalom I du wang rengin min na iluya chen tyang king laka phuba ila do ti po ka sia kan mel ma in ang thawin tinge kan chan dun mai lawang ati jang yu chuan ole ti in lo chang yan jaw chuan nakin dewa karu marun kalang che ti in akal san tari anuwa chuan jingyu chu aru ma chang ron chhuakin yan jaw mutura kal chu atuma jangma chuan nga tinge mr shen hi khanaw te kha afa ani lo te kan shil mai lawang alo ti jangyu chuan tuna kan shil chuan shen tian king mi zadik tak hi a shadon lawasin athil ti zong zong kan shatir vek phot anga yani ti in a changa jangma po chu alo bunga ngau jangyu chuan tuna hian shen tian king kha ho turin ilo kol donya ti in jangma chu a cha a anuwa chuan yan jaw te ruma chuan jangyu chu tian king mut kor ha in yan jaw chu alo ngak yan jaw chu ron lutin akong shen chu aron phela jangyu chuan mr shen I du tok chuan kathil ti wang khan min shem theyang alo ti yan jaw chuan akong shen na angong wakwa in alama apot na ya engtin nge mo ka shem phalang che ni ti in a fop khuma chuan in norin pon lama chuan tian king kha alo let le to a jangma chuan an room ma changa thom mak taka sha thu chu alo soya a shanga ni arin thu te chu a soi tel bok tian king chuan mishing po ani thei ti in an room lam chu aron pana room an ron lu cha chu jingyu le yan jaw te om dun lai chu an ron phok tian king chuan thin rim hle in nang ni hi yan jaw engthil ngei ti hi ti in thin rim tak chuan a zot yan jaw chuan engma thlenglo kafia mai mai alom ti in thamlo ti sha tak chuan alo chang ten king chuan ti anga kaman chung cheu po hian mo kan nau te ka chha ta wangin damdo ina ka om char chara chu tiang chung chuan nangin kan ruma ka kor ha in chha hlo le nga laka minlo kopamo ati yan jaw chuan ingai ko yani kha isoi ang khan chha hlo chawalom ka fiam mai mai ni kha ala ti chal ten king chuan jingyu chu a maya beng hoi sokin nang hi I chunga ka thate reng nen tiang hian ma min rula ati ben le tum chu yan jaw chuan do tok tura lo ti in alo danga tian king chuan ka ma ati khan I chan nga mania ani hi ka chin fel photanga kan soi chhali ang ti in jingyu chu a kai chhuaka room danga chuan akal puye tian king chuan ami zia chu thlak da in adara chuan awana iti cha e ati jangu chuan lom thu chu a shila
tian king chuan sha chhoi nei tu em ti in a zot le jing yu chuan engma la sha lo thu le yan chau chuan a du tak zet tho arin thu chu a soya ama soi ang khan ke chu min fia mai mai lom ati tian king chuan ni email te hi a tha ma se cha lo mai inisia ati thil dang she chhuak wat tur chuan ati a jang yu angoi reng ta ka chuan thin rim deuh tak chuan nge ni a min lwa lan itum zo ka mi ati chot jang u chuan teulo mrs chen ka chungai tha em ma chutiang ka ngai to ni chuan thi ila ka ta na tha zo kang alo ti tian king chuan idin munisha chuan a tha thu chiang shat wat lo tu mang che me chhedang an om ngei ti chu ti in kal chu atuma jing yu chuan chutia him taka chwa chuan yan jawin a oi rin lo thu soi zewin tian king chuan ni don take ati a nuwa chuan jangu chu ruma thu in nuwa hliam ni om tak chu pem dam doi lo hnoya yan chau chu ron lutin abula chuan a ron thu adam doi hnoi na chu lak sakin ama chuan a hnoi saka jangu chuan mr shen khatyang kha chuan ti to su min fia mai mai ma la ati yan chau chuan chu min dem ti na ami ati jing yu chuan ai chu tiang te chu kangam teu lo nang le mrs shen te hi chhungkua inya a thalo chu mai ba ka kai chu chha lo mai ka ni si a ati yan jaw la chuan I du chuan nang po mrs shen chu ini thei renga lom te chu ati vela jing yu chuan makti mel tak chuan enge mo I soi om sia chu ni ati yan jaw chuan kamitir te zong zong an be dong chak to a tiang king hian jangma bak ai hnai tir ngai box si law ma se tu na chuan ani hi a om to a engwangin nge ka man chang kai lawang ti in ngai to a jangu chuan ifa te hial apai sia ati le yan jaw chuan khanau te kha ka fa ni lo ati jangu chuan mak chu alo ti lutuk yan jaw chuan doctor mu lai chungai to chhuakin chi a thla theilo thu chu alo shila yan jaw thin chu arim hle tun hun ron lang le in khatyang thil ti wang khan haulo che in lom thu shil zok tur che ka nia lom ati chu wang chuan tian king engkim a che dan min lo en thlak sakla fin fia na mi padang a kop chin ngei ti ka sha thuna engma nei lowin helai mun hi a chwa san to mai do na ni ati jangu ai ngai to reng lai chuan yan jaw phone chu ron ri in akal sona phone a mei cha chuan du ta ka ngai to che anya engtika ngai ron le don a ron ti yan jaw chuan ti tur ka neya kalo let man ri don lo ka ti kha tuna chuan da phot ro ati yan jaw chuan mei chedang alo kop tel tho ti chu sha thiamin anui yan jaw chuan jangu in asha mtn zeu zeu chung chuan a changa phone chu da in jingyu tam chu apana jangu chu alo ding yan jaw chuan enge ngai dan mrs chen ni chu I du angem ati jangu chuan tumchin adu thu chuan alo chang sinin thakin tian king in siam chu jangyu chuan alo puya tian king chuan sha chu anei le nei lo chu azot jangyu chuan o mr shen hian jawi ran ti biak chin aneya ti in a changa tian king chuan mo alo ti jangyu chuan jawi ran chuan du tak ti in aron ko boka atile tian king chuan chunu chuan arong dik tak aron chhata ni mo khoimi nge isha ti in a zot le jangu chuan mr shen assistant thar anya ti in a chang tian king chuan chutiang isha dai to te chuan min shilwa ta che ama muturin ikal tir le amo ti in a haw jangu chuan kadang thei si lawa lom ti in thashun mel tak chuan a chang tian king chuan ni ompui mai inya engtin nge yan jaw chu idan thei te lu lang ole voina chunu chu iwa mu ang myang ati a company lam chu panin an thleng cha chu jangu chuan yan jaw chu an kal thu message in avathon na thok te chuan tian king chu an lo la en chap zui tian king chuan yan jaw office lam chu pan ding in lu mai chu atuma pona loading me cha chu an soi jawi ran chu ni in alo dang tian king chuan tungei ni a min lo dan ve ngot ti in por tak chuan na zot jawi ran chuan mr shen assistant ka ni hi tuna chuan meeting aneya alu theilo chu alo ti deuh hmak tian king chuan
o nang hi ani mo kan mi zak theilo nu chu a ti mi dang te chuan Mr. Shen le ani so anin hnai ka ti reng ani engi mu chu alo om nge ani so an pui meu arun kal ta tlata an lo ti sap sap jawi ran la chu zam map bip lawin nang hi anu pui chu mo ini te chu alo ti vela ten king chuan iwa han zak theilo ve ti in thin rim tak chuan ben chu atuma jang yu chuan lo dangin Mrs. Shen in sum ro alo ti ten king chuan min thla ro ti in akut chu a phi thlak saka jawi ran la chuan I heti wang ani hi Mr. Shen in a hnai pe lo che alo la ti zui ten king chuan engmoi soi kha iza theilo man chu I mu khopang ti in thin rim tak chuan asama chuan a ke ka bathroom lama chuan a phei pui nok nok akal ngal dai jangu te chuan zui ngal ma se an lu thei tlat lawa midang thok lo te chuan tuna Mr. Chau te le Mr. Shen te hian meeting an nei me ka ti thei dang kan nei lo vakau mai lo chu an ti jengyu chuan cha bilak sak ve ngal tur chuan ati a bathroom chhung lama la chuan tian king chuan tui chuan jawi ran chu alo the jawi ran chuan engthil ngei ti hi I mola mi alo la ti tian king chuan nang ang mi zak theilo tonatan chuan ala nep mama ati a jawi ran chuan in shumol molin mi a ati chekha alo dik che ani hi ati le tian king thin rim to sa nen thin rim tak chuan engtin mo isoi kha ti in a beng soka asama ke kin dar thlanga chuan in entir song mel son mo ka pasal min lo chu pui vela thiam thil dang I hmang ti chu a shat khop mai ti in a ngong chu en sak le nok noka karin dan ange yani hi ti in lipstick chu a phora mi pasal lo ngai zon man chu ka mu khopang che ti in a maya chuan a thai ran sak anem soka jawi ran chuan engi mui shat le ti in enin a mai chu atifai ani la chu thin rim ang chuan om du si lawa isha em yan chaw nen hian kanin du in kanin mangai tak zeta nangma zo kha mei chu ini kha ati tamai ten king thin chu rim zwal em in a sira box chuan khon mai chu atuma ma se jangyu kharon lutin ama zok chu a khong ta zok jangyu chal chu a thi ngal zoi zoya yan jaw le Mr. Jaw te po chu ron lut ve ngalin thil thlen dana chuan an lung oi lo mel le a Mr. Jaw chuan jawi ran chu ka fanu I tha em engthil ngei ti hi Mr. Shen ka fanu hi thil zir turin heta ngai ngam takin ikuta ka da a hetang thil achunga athleng le si hi thodun po angai lawang engma soi tur ka nei to lau ti in thin rim tak chuan an chhuaka yan jaw au zui na po chunga tan ma chuan an ti lawe yan jaw chuan tian king chu enin engthil ngei ti hi ti in na zota tian king chuan anni khan min nor lui ni kha ti in alo soi fia zat zat yan jaw chuan apa nen khan sum tam tak man hi project sign thei kan nei sin nang hian iti chhevek ani ati tan king chuan enge ni wak chuang sum a in ka hlu zok lawa mo ti in azot le yan jaw chuan a chan na chu ishe sa reng kanin nei chan te kha ngai to ta che sum wang ani kha tuna chuan Mr. Jaw te kha ngai dam vadil ro ati tian king chunu yin ka rong chunga le ati a yan jaw chuan a maya chuan a beng ta sok tian king chuan khanu wang mai khan kut min thla ka mo engtika ma ngai dam chu ka dil chuang lawang ti in a chhuak ta ngonga yan jaw chuan jing yu chu enine ngai sak om tak chuan ana em ti in an zol vel jangu chuan na lowe ti in a lo changa yan jaw chuan nga tinge inron kal tur thu engma mi shil lo ati jing yu chuan message ka lo thon che alom ma se I lo boy sia I mulawani don kha ti in a changa yan jaw chuan a romol chu phorin a chal chu a shuk sak ole nakina chuan mi shil ma deu to don nya ti in kal to tur chuan ati a chhuak cha chu a romol chu ten mel tak chuan a pai ngala in lama chuan tian king thin rim chu in show sa chiamin dar thalang te chu a vom ke a khanu wang mai kha min beng ngamania ati jangyu chu lo mel tak chuan asira chuan alo dinga tian king chuan tuna hian I hlaule si amo engwangin nge min dana sota khan I chan ve ami ti in abyanga chuan a benga a thin rim lutok chu a om hle thei to law jangu chuan boy nei to ka hlowang ania ti in zoite chuan a changa tian king la chuan
buaina a ani khan min beng ti ro shen ro hi achang vek do ni mo atia ngoi tak ro se shen senior ka mudon khopalom ti in angoi ta wangwanga jangu chu khoya nge ka fapa chu ida tuna mu ngal ka du ati jangu chuan mase tuna chuan Mr. Shen ombe sia ati tian king chuan ka ben che idu lo chuan min shwai thwaila ani mai ati a jangu chuan ole ti in a chhang ta top anua chuam hum pakhata kalin jangma po chu an shwai ve a kara changa an chhuk cha chu tian king mel chu in thlak vekin a hlo thon hmel lutuk hei chu lin chhung ko in ani hi engwangin nge heta hian ka fapa chu ida ti in jangu chu azot jangu chuan munnuam taka da ro kha iti sia helai in hi tlom takin an lo swara chuwang chuan kaleya ngatingi thil dik lo omami ti in a zot le tian king chuan chan po chu a chang lem lawa a chung an lut te chu hoi kwal ruk rukin a hlawani ti a hmela chuan a sha tak zeta jangu chuan a omdan chu alo en reng stepa an chhote chuan jangu nu chu a tha dan te a sha chhuaka piano bulan thleng chia chu no panglem za kan mu chia phei chu thin rim mel tak chuan na kenga a en reng hun kal to ngai to chhuakin jangu pa Mr. Lin nen anom dun lai chu a ron langa piano hnuaya chuan jangu chuan an chung ko lem chu alo zaka yan king chuan va mureng ma se enga ma chuan angai lawe tun hun ron lang le in tian king chuan thin rim tak chuan a pai ke a he thil hi kamit mu ata la bo ngal ro u ati jangu chuan ole ti lo changin a fapa omna ruma chuan a shwai luta tian king in a fapa mu cha chu lim tak chuan a pom ngal jangu le jangma te chu in signalin Mrs. Shen tikhan hun kan pe yang che u ti in an chwa sana jangu chuan jangma zok chu kal tura ti in kong khar bula chuan tian king thu soi chu angai tharu a tian king chuan a fapa bula chuan ka fapa naktu ka ipatak tak muturin ka shwai don che anya shen ro hi shenyan jaw khan a chan vek a in ring ve ringota ma se nangman I chang vekang ati jingyu chuan mak chu atilutuk tu emu chuan a ka ron hup thutin yan jaw lo ni a in chung lama chuan a kalpui yan jaw chuan tun hna yai omdan chu min tilom lo tak zet ani tinge thuiwa han oi lo em ve engtin nge he naute hi alo la om thei ti in a ngonga chuan tak chuan a reka jingyu chu chei lovin ami tui chu atla yan jaw chuan en wangwangin a thla le a jingyu chu a tho huai yan jaw chuan in soifia na hun ka pe ang che ati jingyu chuan idu lo zongin omni ila heta kanom thu ka lo shil hau lawang che teng thil ka ti chan chu a hma khan thlan tur ka nei lo ani nang ilo lan hma khan Mrs. Shen thu ka oi nge nge angai si a chu mai ba ka tianga naute om hi alom om fe zok ifa ani lo ti kan fin fian nuwa Mrs. Shen chu akal bo thei to ang kan tan anok sak to don lo ani alo ti yan jaw chuan isoi omzia chuan kan tan mo iti chu ati jingyu chuan o kan pahni tan ti in a changa tian king la chuan jingyu chu alo zong le to yan jaw chuan in game khela bok hian ka tan tir le tang che u ti angai to in ati du lo ti zel mai tur chuan ati a akal san jingyu chu a tho deuh hwaya tui in tur keng chung chuan ruma chuan avalut le thwai tian king chuan khoya ngei kala ti in lo zot nga la jingyu chuan helai hi kala she chang vaksi lawa ka che boi dewa ti in hei I in tur ati a tian king chuan ngoi ro ti in pona chuan a chwa puya piano chu enin a tuiron ken sak chu a in irizumi a khan piano I thiam thu kha izak tela tuna min han tumte ati jingyu chuan hma a ka intizak mai mayang ti in lo changa tian king chuan ti turin ka ti che anilom ni ti mai ro ati jingyu chuan shemel tak chuan atuma akudda dan vel chu tian king chuan lo enin mithiam tak bak chuan chu tiang chuan kuti na chang an shelo chu alo tiril ruwa jingyu chuan Mrs. Shen ka intizak rei mai mayang ti in atop ngal da ya tian king chuan I thiam khop mai ti in akut chu ala a khoe chain ngei thiam fasha ina ka seilen kha iti ni lom ni ahma in inule pa te atangem ni khang hla she tur chuan ilano pangdeu nge ni a ipa in inu
kopin inuril runa in azirtir che emni te chu ati jengyu chuan atet lai thil thlendan chungai to zuain Mrs. Chen ka shelo kapa kha aboral malu tuka ti in a chang ten king chuan khang kut da dan khat chu mithiam tak bakin anti theingai lo sin alo tili a akut chu a her sak deu jengyu tet lai ron lang le in chutia akut da dan te chu ten king lak atanga azir vekhi alo ni a tun hun ron lang le in ten king chuan lingje yu tu change mo ini le ti in en kara Jang chuan akut chu pot thazal zalin Mrs. Chen min fiam to lo la khatya ka kut ka ti chan chu ka ti tla ka alrei vak lo chu ta chang chuan ka mang cha thei to lo ani nga tingi thil dik lo oma mi ti in a zot le ta tan king chuan engma muli ti in athil pai ke chu ti fai tur a ti in room lama chuan a lu sana jengyu chu a tho deuh huai dar thalang ke te chu charin akut alati a zui jangma kharun kalin lo ti lo mai tur chuan ati a jengyu chuan apoi lo ti in lo chang jangma chuan heta kalet le hi ka ring ngai lo wasin khatyang Mrs. Lin te ang mi fel lu tu kha Tiang king in athat ma khat chu apoi khop mai ati jengyu chu athin rim thar le a atuk lama chuan putar pakhat khumamu chu run langin ani hi shenyan chaw pa shende bang ani natna anei wangin khumare tak chu alo mu to alo ni a doctor chuan alo en zo cha shende bang chu chawmel tak chuan alo om vela tian king li afapa te chu run lutin kapa engi an te chu arun ti noi sang chung chuan run bia a shende bang chuan theile theilo ni om tak chuan a thathu chuan alo chang doctor chu ati tura zo to chuan chuak ri tur chuan a ti ngala a chuak cha chu khoimu ka fa pa chu kalo pom te ang a ti ngal ten king chuan pa te nge chu a sha ani kha a fel ngal e mai ati shende bang chuan ka thisen luang ani tlatani mase ahma khan athi khai ti sia ti ina zota ten king chuan du thlan tur ka nei lawalom yan chaw khan min ring hlek to meu sia ti ina changa shende bang chuan a mingi phua to em ati le a ten king chuan apa ini phu ang chu katya kalola phua lo ti in noi sang chuan a changa a ming te chu an phua dun vel ten king chuan hei isuk du ber kha karun siam che a ti ina bar ethan po hi ifapa thawanya engei pek ve don ti in be sei nei tak chuan an zot vela shende bangla chuan president tur chu yan jaw ani ngei dona masel lunga su in tan thil dang ka da alom ati dan king chulung oilo ti sha tak chuan nui derin mase ani po hi ifapa ve thawanya ati shende bangla chuan alatet em hi nakina chuan ata alani vele don thawalom ti in a changa ten king chu adu anga thil thlen lo wang chuan lung oi lowin afapa chu alanga sok soka akal tadai pona chuan doctor nen khan in mu in athil ti tura ati angin alati zelem ti chu azota doctor chuan o min pek nem tir boka athi har to lawang ti in a chang ten king chuan engma ti swalo tura ti in thil dangai to ni om tak chuan na oma ka u tia doctor chu awin ahma adam doi angkha min pelete ati doctor chuan na dos zotin apui zel tur thu chu ashila ten king chuan ka fapa lungai su shen ro zong zong hi ita ani vek don na lom kan kong da tu apyang chu ka da tha zelang ati shen chung ko in lam churon lang vele in ten king chuan jang yu chu mi pa anei le nei lo chu azota jang yu chuan anei lo thu chuan a chang ten king chuan mi pa tu ma hirin tlak an om lo I man ro atan chau I mang tur ani ati jang yu chuan sha thiam lo mel tak chuan omin jang yu chuak chu jangma chuan ten king mi pakop to te pyang chu mak tak ka an bo cha thu chu alo soya Jangu chuan ani chuan atan hun atop ani chu ati ten king la chuan wine chu thli in pakhata chuan damdoi chu alo tela nui varvarin yan cha omna lam chu apan yan cha dokana chuan da in annu pakar hlat tak thu te chu avasoya arai wanga nilo lo ngai dan anei thin wang te chuan ngai dam te chu adila
fadang nei le turin mala ang myang ti in a thlem vel wain chu a pe ama ta chu arin hlel lo nan ti in a in ngal boka yan jaw la chuan ring hlelem lo chuan in ve mai chu atuma jangu ron lang thu tin in lo tur chuan a ron ti thil dik lo om thu chu a ron soya ten king chuan om dan moi te hi ishen angi ti in a beng chhuai eng thil dik lo nge om vak se i ti in ben chu atum le yan jaw chuan du tok ro alo ti ten king chuan min ring hlel ti na ami eng wangin nge dik lo chu a omang eng wangin nge thil thlo chu ka pek ngo tang che a ti vel yan jaw chu dingin chu tiang ani chuan nangman han in ta che a ti ten king chuan min ring hlel tak tak amo ti in a hlo thon mel tak zet to a jangu chuan Mr. Shen ishe swal ani kha khatia thil dik lo om karun ti chan chu wain kha a hluyan ya atui to lo wang zo kani ti in a ron khu moi sak le a Mrs. Shen khan engma a shelo ati tel sha ma anuwa chuan yan jaw chuan wain chu en dik tirin jangu nen chuan chan chin an lo ngai changa jangu chuan khatiang thil thalo kha chu a om lawang Mrs. Shen te chu a fel e mai alo ti kual yan jaw tir chu ron le tin chu waina chuan tur om thu chu a ron soye yan jaw chuan chu tiang khop chama min lo hwata min tha du hial khopin atie jangu chuan makti mel tak chuan chu tiang ani thei do nem ni ti in ngai dam chu adila anin kar ti chetu anga a in ngai thu chu a soye yan jaw chuan i thiam lo om lo kanun na min chan sak zo kalom ka thei ang tokin ka ru let vekang che ti in abianga chuan adoma tun na ya ten king khian mi mu te aneyem ti in a sot jangu chuan o doctor pakhat nen anin mungun khop mai ti in a changa yan jaw naw khan he hi ani mt in shende bang doctor thlak kha arun mu a jangu chuan o he nge hi ani alom alo ti yan jaw chuan thil dik lo omani kapa dam lo na a hian a in rol ngei ani hi ati a an tlan chhuak ngal jangu chu a khi saka tiang king chuan shende bang kha lo vat lo in adin hun chu alo thalo hle maya doctor osak tur ati po chuan a au du lawe tiang king chuan he hi sign phot la chuan ka osakang che itan nau te hial ka neya ka chunga zangai ve ta che ati shende bang chuan theile theilo wa sign tum ang de walang chuan pen chu apaya tiang king chuan tiang hian moi omdona idam lo na apo hian ka inrol ti sha em ka thu angin omla ti chuan idam chung zongin ke en ko lang che chu mai ba ka ifa pa thawalom ethan po hi i sign du lo ani chuan ifa pa te pani hi ka thatang thla eng ma i nei lo ani mai ti in a vau le a shende bang chuan a sign tange nge yan jaw le jangu te po kha run thleng che in jangma chuan tiang king omna chu alo shila ruma chuan an lut ve ngal shende bang chu alo thi fel der to a tian king chuan yan jaw heta engei lo ti chu alo la ti zui yan jaw chuan eng thil ngei ti hi ti in rek keimin tha itum chu ka ngai dam thei che a ma se ka chung te zel i lo khoi hi chu i ti swal tak zelani thin rim tak chuan ati jangu chuan a re hlu mai lawin arun chela Mrs. Chen i cha em ti a puyatum chu alo la beng zui yan jaw chuan apuma chuan arun tlole chora jangu chu i cha em ina em ti ina boy pui ngal yan king chuan ani wang mai mai hian kut min thla kamo alo ti yan jaw chuan o jangu kabula om hian ka thla muang ani ka umanom pha ani nang anglo takin ka ma asarwa kai om te hian ka lwa ka chhuak thin ati a anaw te chu kawin phwar beta room da tur chuan ati room pakhata chuan tian king chu an phwar hloma anda jangu chu korwar moi takha in bekle pangpar te nen chuan a ron lut tian king chu ron harin jangu chu asira chuan alo thu a nangnu hian min bumin tiang zong song hi lo ro manamo ati jangu chuan Mrs. Shen tunale dam chan hi chu Mr. Shenin amwal phau adu lo wang chawanya ingai ngai in ngai ro ma se nang ma nge yin min shil kha mi pa te mang changkai turin min shil ang khan ka ti ni mai apoi wa ka mi ati tian king chuan eng ang pon be ma la a me che du singa pakhat bak ini ngai chuang lawang Mrs. Sheni na hi chu kata chaw ani ati a jangu chuan a mel chu thlakin
chem chu ala avakal nai ten king chuan hlau lu tuk chuan eng thil nge iti hi alo ti jangu chuan akut phwarna chu a phel sak ta dai Mrs. Chen tiang hi ka ti tu mani lo ma se Mr. Chen hi ka du man to sia adu em wang che hian eng po ti ila ka hne na alo kal thei don lo chu wang chuan kal bola Mr. Chen hi min pero chu ati vel ten king la chuan lo oil em to in ka kalbo chuan adu mai che I ringa mo ti in anuya jing yu chuan min du le du lawa ka boy lo abula ka om thei chuan ka du to ka ni mai ati ten king chuan paper kha kalakol thau boka shen ro chu ka fapa nen kan ta ani thawang ti angai to in ole akal bawang ati jing yu kai thawin abek chu ape a ona jangma in alo ngak che ati ten king chuan it cha chu ati a jangma nen chuan chulai mun chu an chhuat san an kal cha chu yan jaw kharun chhuakin jangu chuan naktu board meeting a alo kalang mo ati a yan jaw chuan te reng mai alo ti an ra man na ve kalo ni a lin chung ko ina chuan ten king te kha omin amutur chuan jangma chu su palo pe a ten king chuan jangma ka ta ni changkai zia ka sha a ka ru le le ve kang che ti in anui jangma chuan ka ti tur lom ti lo changin sup chu in zo vek tur chuan a ti chhuakin pona chuan jing yu chu alo om renga jangma chuan damdoi kha ka tel veka a in zo vek boka a thok har lawang ti in a shil jangu chuan a that lo chu alo ti jangu chu anuwa chuan ruma anu kor hlui ha in anu thlak chu akeng boka nu longha sham ro idik na chu ka phau chuak nge yang ati anuwa chuan anu anga om vekin ten king bula chuan ava in lar ten king chu awin ka fa apian le huna hian piano izir tirli angem chu avati ten king la chu adam do in te wang khan jangu chu Mrs. Linemo alo ti tak taka alo hlau lu tuk ka that to cha sia ngati nge I thi lo stepa kha ni luma I thi to kha khonge ka fa pa ti in afa chu apom ngal jangu chuan Mr. Lin kha ka thi nu lo ka thia engtin nge a thi ati ten king chunui warin ka that mule ka hmanga ye mukha atia mase asum chau kha alom ka du ni mase kanem na lo kanem zeu ringa talom ti in anui wara jangu chuan engwanga that nge ani chu azot le ba anaya ka pek pui do ne mo atia engwangin nge ka pek pui ngotang chuan isha em mi an thi hian an ba pu about chin ti hi ti in anui le waka jangu chuan thin rim lutuk chuan en reng ten king chuan nang po hi thi turi ni ti in a pota anuwa chuan ni khoshilo chuan a om jangu chuan chung zong chu alo record veka atuk lama chuan ten king churun harin mang ang mai chuan a mazana thil thleng te chu a sherwaya a fapa chu a zong ngal board meeting kha ka kalangai tak ti in jangma chu awa company lam churun langin board meeting chu anlo nei meka pakhat chuan yan jaw chu falak mai ani wanga president ani theilo thu chu lo soin thamlo tak chuan alo chong khuma yan jaw chu alo nui mai ten king churun thlengin heile in president thar tur chu ka fa pa nge hi ani ti in paper chu aron mu a ho chuan an lo en pakhat yan jaw lo chong khum shep tu la chuan o hei hi Mr. Shen sign nge ni hi ka chiang khop mai alo ti a chutiang ani chuan president tur chu kan vote don ami nyang chu an ti yan jaw chuan poi ka ti re lo chu alo ti a ten king la chuan ka fa pa hian dikna ani ania ti in alo in ti thei khuma anuwa chuan vote chula in pakhat chau chuan yan jaw lam chu atang ten king chunuin shen yan jaw han en ta che ro zong chan I tumna lama I chan ta ani hi ka fa pa hi Mr. Shende bang fa pa ani hi engtika ma I ne theilawang te chu ati jing yu lo om ve chu nang po hi idin mu chat be se yin tiang thil hi itive a I top na hi han ente mi pa a in nga ai chuan thil ti theina nei a thazok te chu ati a jangu chunui sakin Mrs. Chen I thil ti theina nei hi I nei rei ka ring hau lo alo ti
yan jao chuan anau ti ho chu awin avon be ti ra ten king chuan eng thil ngei ti hi min thla ro u a ti pakhat chuan yan jao shareholders kan la om ve vek hi alo ti a jangu chuan han en te ti in a hma zana ten king in puan na chu a play tamai ten king chuan ani theilo a ti chula kha pa po khan tual I that to amo khatyang chuan ilam ka chang theilawang a ti ta dai ten king chuan nangkha ka fapa hi shen thi sen ani hi o kan lam I chang tur ani kan lam I chan tur thu I soi vek to kha a ti twar twara yan jao chu run ding in hei tuna chuan tunge nun nom zok ta chule mase a chathawe company ya midik lo anom te te kan shat pha a ti kha pa kha alowin soi fe nga char char yan jao chuan atlai shet to chu alo ti ten king chuan jangu chu tu te shep nge mo ini le a ti a jangu chuan lin chhungkua I that kha in chi rem chu a ti ten king la chuan in chhir lo an phu tok chau ka kong da la pyang chuan thi an phu alo ti jangu chuan beng chua yin min han en chang te tu nge ka ni chu a ti le ten king chuan nang hi an a ti chu ni an fanu ka ni hi a ti ten king chuan ani chuan itum wang rengin ani mo min lo hnai ni a ti a jangu chuan o ni phuba ka lak theinan mole a ti ten king chunu yin ka in chhir chuang lo ka thiam lo po ani lo inu khan ama pasal po aveng zo lawa khatyang thleng kha ani kha ati shama jangu chuan abeng le sok ten king la chu ngoi du ho lawin ani chuan I phuba lak na vek ani mo alo ti le a jangu chuan oni ti in a chang ten king chuan yan jao ente he nu thu soi song song hi ishevek tero kanin kara aron in rola alo ro man vek ani hi he nu so khi man ti ro a ti twar twara yan jao chuan ngoi hmak ro ti in ading ten king chuan ani lam hi ila tang fo mo ka soi vek to kha aro man na vek ani hi ala ti sham yan jao chuan ka she sa vek alom ti in jangu chu akwa a chala chuan na chuk zeu ten king chuan I sheve ka mo ti chuan nangni pahnih hi tang rwalin min lo bei rona mo a ti le jangu chuan I phu to ki mu ni hi nanga tan chuan mishing te hi man ro ang chau kan ni tuna chuan I thil ti man I mu ve a hun to police an local meka ati ten king chu tal chhuakin tuk ver lema chuan ava pheye police lo thlen le thlen lo chu ava ena a phi chung to in chake moti su ka fapa hi shen thi sen kai dik taka ni hi abo chuang lawang ati twar twara jengyu chuan Mr. Shen le ifapa te chu an thidai to alom ati ten king chuan no tani chu tukin jing loka po khan ka kut nge hian kalapom ti shero ati a jangma kharon lutin paper chu aron kengtela Mrs. Shen ifapa kha chu athidai to alom ifapa amo iti kha do taka ipom ve kha chu Miss Linin fasharu na changa alak mai chawani I oilo chuan I en theyang ati a ten king chuan asam chu cham wakin ani theilo chu ati yan chao chuan tinge in en reng vaman ta che u ati anau te chu atira ten king chuan acha bi mor chuan lo wawin local nai su u ati kathil ti swa zong chu nangkha inu le par rola kalo that lo che kha ani ala ti shama jangu chuan ta khan kanu ibula khan omve rengania ati ten king chuan lau min a hoi kwal vut vuta police ron thlengin Mrs. Shen man theina kan neya an ron ti chia phei chu ten king chu chi ai zwalin tuk vre tang chuan azwang thlata ringota an vai moi chuan an en ngala ten king thi sen chu a chhuak na sa hle anuwa chuan damdo ina chuan nurse pahnih chuan ten king chu a thilo wanga van nei an ti zia chu an lo soye ten king chu la thilo ma se thi mai thei din huna chuan a ding thawa jengyu chu ron lutin anu thalak chu aron kenge ten king chong po chong thei to lo chu en rengin tuna chuan I phu tok cha I mu ni hi ati ten king chuan lo en reng yan jaw ron lut vele in hetiang hi ani to a tinge ilakan du zoka te chu aron ti vel jangu chuan tuna chuan shwaidu na cheka nei ani ti in a chwa ma chuan ten king oma chuan anu thlak chu ada a an chwa san
ten king hlau lutuk chu thok po tho tha thei lawin nurse te chu anon lut nga la sin chu in thlakin jangu le yan chau te chu pangpar nen Mrs Lin thlan chu an va thlo a jangu chuan nu tuna chuan I phuba po kala filta e thlamang takin chol to ro a ti yan chau chuan a kut chu wanin tuna chuan Mrs Shendin mun po arak to ania nangma lo lo mai ta che a ti jangu chuan a kut chu phi thla sokin mase mipa te hi kaning che u ti in a changa yan chau chuan ingi soi omzia chu ati jangu chuan isha thiam lo chuan I boina ani to ti in a kalsan ta da ya yan chau chuan ti ngai na shelo tak chuan na en zui ring ringot a top ta